le thian te u voina hian chung te u tia ka kom na chan che u chu tu te poi hi Krista a chuan ka chung te inni wang ani changing tracks mingin chibai ka buk chewa tuna poi hian miro pui tak mai nen video conference kan ni le don ani Maria Joseph kan zinga alo tel thei hi alom om hle ani Maria Joseph changing traka hian kan lo lom chia kan zinga iron tel the wang hian kan lome kalome pathian in mal som cheu ro se zonol soma tangin tanang o ino pan lai hun te khoi khwa nge inia in chung ko chan chin le nangma chan chin min han sil tha che kapupu le te chu Turkey rama oman ni a India chimlama ron chokin Kerala mun wayanat antia in beng bela langram nuam tak ani kan unaw hi paruk kan ni a apathum na kani kanun min pai lain a chulan nat na ania chuwangin doctor zong te chuan naw sen chu pumchunga thiang antia chuwangin doctor te chuan kanu hne na naw sen chu te tlamei turin an nora ma se pathian in ngat tat mi ania ala chuwangin tu thuron ma apom du lawa ala hne na thong tha ya ala nunna nei tu inia nunna ipethi ani ti ka ria henaw sen hi nunna ipek chuan henaw sen hi inhe na ka hlan le tang atia chu athil hlan chu ani ain pum pek na chu thil mak tak mein kalopia nga tu po in kanu pum chunga khan ka thi an ring veka pathian hne na hlan kani tom yo wangin ka chung da chuan sikul min kaltir ve lawa chuwang chuan kanu panlai nun chu a chuan am lo khop mai a chan chu ka unaw te le thendwal te zong sikulang kallain ke chu kal turin zalen na kani ve lawa pathian ta kani to wangin kumriat mi kani in Muslim Arabic College min lu tira Muslim Molana min siam an tumani chu wangin kumriat kani thlenga thil chu ka shavek lova ma se kumnga tang kumriat inkar chu thil then khat kala siani chu wangin kano panlai nun thlim om fashan lo na chan chu ka du reng wang po ni lovin pathian tan in ringem tiang chi zona po min zon lem lovin an mani thuin min hlan tup ani kumsom pariat ini main imam ini to tiro o ni e engtin nge chu ini thei kantan chuan Muslim Molana ni tur chuan philosophy le theology zirangaya philosophy a chuan kumnga vel zirangaya chung kumnga chung chuan metaphysics te epistemology te logic le thil dang te kan zirangaya tin Arabic tong potel ti chuan Trump ni na chu theology hunani a akailon masaber chu muktasar ti ani apa ni na chu muktawel ani a muktawel hun chung hian theology kan zira moral theology Quran theology te saria dan le thil dang engkim mai zir hunani ti chuan kumsom chungin a then chuan kumsom pahni pon zir thiam tak tak tan chuan kumsom ma zir chu apmanani ke chuan kumsom chungin Arabic College ha kala chu mun chu Kerala chimlam omani chu ta tang chuan ka zir chuak vek ani ole chu tia zirlai ini lai chuan an zir tir zong te chu adik le diklo nangma le nangma in zo thinem o thil pakhat chu kate lai tanga keima a chu dan zom tur hian mi hring te hi kan tilui tur ani lo ti hi zalen na kan pek thei ania idu chuan tiro hei hi tha iti chuan that nai hlong hei chu thalo iti chuan thil thalo I hlo chu kang tiang ten soi thi ni ma se ti du lo wang khan helia shem ini ngal ngut tur ani lo entinan Islam sakhua chuan Asia tangin ka pa chuan mox a umro min ti thin mox ka umlo chuan min vuwa ni mai Ramadan ni ti ve ngai atianga chok ngei lo chuan cho min pelawang ngai tua te a shem na chu alom lem lo thin khop mai chu kano panlai hunani ole engti khuna tang chen nge hei hi adik lawani ti ingai to masak ber Islam hi engti ka tangin nge I hoisana ka soyom zia chu engin nge Christian nun kong zo tir chan che ole Muslim masjid ka tholain imam min ka oma Paris priest ang hian kabiela chuan Isua Christai pathian ni lo tin thu ka soya katang chuan pathian chu Allah ania Allah chawani Allah chuan nupui nei lowa chuwang chuan fapa nei lo chuwang chuan Isua chu pathian ani lo tin thu ka soini ti chuan tuai mo hian tunge Isua chu tin Mizo ta mi puijinga tangin Muslim poni thei ma se tunge Isua ti Mizo ta ni Isua chu pathian ni lo tin ka soya ma se zon chu tunge ti ani tunge ti hriat tumin Quran ka kewa Quran a chuan
bung za som le pali le chang sang ruk zaruk som duk paruk oma ka chiar chuan zol nei mha ta hming chu hmun lia ka hmuwa isua hming chu hmun som hi panga la ya chu chuan chu ringot po chon min ki boi dewani enga tinge koran hian isua ngai puimo zo panina chuan me cheming pakhat ma corona omlo zol nei mha ta nu ni mo nu pui mo fa ta hming pu omlo corona chuan me che pakhat chi alanga mari miriam isua nu che me cheming dang tu ma alanglo koran buthiang hlim bung thomna thu pui chu mari chung te ti ani a koran buthiang hlim bung som pakwa na chu mariam mari ti ani bung khat thluk chu mariam ti ani a chu chuan ka benga verta hle me ya enga tinge koran hian heng thil ti he soi mari chung changa chuan koran thiang hlim bung thum chang som hi palina tangin ti hian a soi ani mari chu tira sual tel lovina piang ti te anun chung zong sual tingai lo ti le chatuan na thiang hlim renga niang ti te koran bung som panga chang som hi pathum chuan ti hian a soya wana mihring taksa ngi lak chhoni ti in chuwang chon mari wana taksa lak chho takngel po koran buthiang hima hian aim zia kani iswa chung changa bung thum chang som hi panga chang bung thum chang som li panga changa chang som nga panga ka chiar chuan mun som lai iswa chung chang soya koran na sema sakber chu kalimatullah arabic thumal omzia pathian thu ti na ni panina rafula omzia pathian tharau pathumna isal masjid iswa krista tina tichuan corona chuan iswa hming ti hian a phia pathian thu pathian tharau le iswa krista tin corona na soi chu iswa chu nau sen lain kumni mi ni le ko pa ni ina tong theya pian tin tong thei tan der ti na ni koran chuan iswa chuan hlum mangin sawa siama nun na pe ni ti in hlumala a sawale ma siama thop khuma lo nung ta a chuwangin nun na pe thei ani hlum kha chir kha nun na pe ni koran chuan isona pian tirim middle te tidama phar te le midang te po tidam ti in boy thau zo in koran chuan isuan mithi te nun na pe ti hi iswa wana alona ala nung renga local liang ti in heng thil zong zong te korana ka hmu hian ka ngai to na enge koran hian muhammad chung changa sei ve ti in koran chuan zol nei muhammad chu pathian thu ni lova pathian tharau ni lova ni lemi le kanina chong lova lumin sawa siam lova dam lo ti dam ngai lova mithi kai tho heklo ama po thia islam jirtina chuan dam to lova local le don bok heklo chu wangin heng zol nei pani te inkar hen alo na tam tak omani iso chu pathian ang ka ko lova ilo hre tan ka ngai dan chuan zol ne ni muhammad ayro puizok zol nei ni khacha min jirti tu ne na ka wakala arabic college kum somjet min jirti tu ne na jirtir tu enga tinge pathian in khowela siam ti in ani chuan pathian chuan a thumangin khowela siam ti in a thumangin tin ani le thu chu siam tu nge thil siam tin ka zot le a pathian thu chu siam tu nge thil siam koran chuan iso chu pathian thu tin a soya kan jirtir tu chuan pathian thu chu siam tu ani tin a soya ani tia sei chuan iso chu siam tu ani tin ania chu ti chuan muslim le chu christian an lo ni nga yang thu chu thil siam ati in soita sela athanga ok don thungani a chan i shem engkim hi thukal tlanga siam ani atia thu chu thil siam ani ti soita se tingtinge pathian in thu chu siam ta kang chu wangin thu chu siam tu ani ti a soi theilowa thu chu thil siam ani ti a soi thei bok lo a thimdim tawia wa aru matang min nor chuaka thu chu siam tu ani lova thil siam ani heklo chu ta tang chuan heta tang han chuak nga ro ati ani chutia ithil mu chian em chuan enga tinge muslim zong zong hi christiana anin le vek mai lo enga tinge hei hi an pom theilo anni chuan thu chu thil siam ani tin an soya fin fian tuma chu ta thu chu siam tu ani lova thil siam pon ni lo pathian pon ni lo an ti ani pathian ani lo siam tu ani lova thil siam ani lova chu wangin pathian po ani lova tin thil siam ani bok lova chu wangin pathian ne nan wan za tir theilo ni chu zong chu ani an buai na chu ti chuan heti hian min je tir tu chu ka hrila thu chu thil siam tu ani lova thil siam ani bok lo chu wangin christian le chuan thu chu pathian fapa ani an ti lom ti in ti chuan ani chuan pathian tan fapa om chuan anupui min hmu ti rangai ni atita nupui tel lo chuan fapa ni ngai na om lo ti chuan koran ziak in ziak then khat ka hmu ti ra korana chuan pathian chuan mit tel loina hmu theya pathian chu lei tel loina tong theya pathian chuan beng tel loina hre theya korana a in zia kani chu tiang ani chuan nupui tel lo point fa nei theyang chu ka ti a chu thila chuan kanin hial ta vak maya a to pa chuan
enge ka ti thisem Koran bukala ka oma ka puma ka tong traya ala enge ka ti tur min silro I corona chuan isua chu anu renga ma se Muhammad chu to silo tu ka pomjok don min silro ti in ka tong trai do chon Koran ka kewa tu ma dang ka zot lo ala che ka zot Koran ka kewa bung som chang sang phole pali chu ka hmuh Koran chuan enge soi shem he Koran ka pe ngei chi hian rin lehlna inei phot chuan kalla Bible chiar ani lo chuan midang Bible chiar to te zot ro thudik chu ta chuan lang to ani ti in chuwang chin tunge Christiana min siam ti min zo chuan tu pui thiam ma ani lowa sister pon ni lowa tu bishop ma ani lo cardinal tu te man ni hek lowa pop taknial pon ni lo ti chuan he thujak ka hmu tang hen Bible chu zir ka tum ta ani ti chuan retreat center ka kala Divine Retreat Center tia ko India rama khwan chuta chuan tong sari mang retreat kan nia mi anuai chuang chulai huna chuan kartin local thin Isheratan kartin thotana tang zir top thlin khu huna khwan retreat oma chuta chuan Hindu Muslim le Christian tele pol dang tam tak an kal thin khovel hun sang atangin ti chuan chuta chuan Bible zir turing ka kalta a chuwang chuan ani Christian sakhua ne ingkung kaina kan lo nei tak dan chu Catholic Kohhran nen chu ti hun lai chuan em ni Christian ni tura thutluk na isiam ta kalau khanlim chuan ni love retreat chu ka zom ma sakota ma se ka lung oi bak lowa chu ti lai chuan kumsom pakwa kala thinglo dewang o thinglo de ka zirna te ka zo tu a Arabic college na ka thok ve ni ka ti pal musita arong ka bol ni chuwang chuan kumsom pak ma chuan niang ti chuan Bible ka zir lai chuan Bible atang hen thil tam tak min khoi tu oma ani khatna chuan father chuan zona bung khat chang khat atangin chiar tur min pia atirin thu thu chu pathian hne na thu chu pathian ani thu chu ti sa lo changa ti te ka Quran thiang lim chuan Isua chu pathian thu ani ti soya tuna Bible thiang lim poi ni so chu pathian thu ani ati buka chu wangin ke chuan ai nang lein ka ria ka lim na em chu Bible le Quran ka nei ko pangai ti ka sian hi ni chu ti lai ka ril rom dan chu ni khat Christian ka ni a ni danga Muslim atuwa Christian tiang vel chu ni chiang lo apahnin ka mamu ani chu tianga ka ngai tu alai chuan thumal pakhat ka hreleta a zona bung khat chang som pahni katan chuan thumal dom takani achan chu isuan tu po ama zui tu piang chu pathian fa ti ni theina pe ni ti kha han ngai tu ala Quran chang zong zonga chuan ala chu mihring te pu ani a mihring te chu sal chia lo tina ko ni apu chuan a chia lo te mangai theilowa chia lo poina pu mangai thei tak tak lo chia lo tia min ko chu ka du hau lo mai Corona chuan chi ka chia loi ni ati ni ma se chuan bung khat chang som pani ka ngai thak chuan ti hian ti si Isua irena Isua chuan chakna pathian fa ti ni theina peng che atia chuta chuan Isua ka mamu ani ka tingal tupa achan chu pathian fa ni ka du alom chuta tang chuan ka pathian chu ka pa ting ka ko the chu mi ma chuan pathian chu pa ting ka ko the ka ti ka hringai lo Ishe tangin Isua chuan lal tong trai na kha armek tonga zir tira kan pa vanami abun tina kowani Arabic tong chuan abun chu kan pa pathian ka pa te ka ko pia nga ka lom na em chu khovel zong siam to chu ka pa ani ti ka ngai to changa piang hian keima hlim na tak soi fia thiam theilo keima theina pialam atuna ton chi shil fia thiam theilo ton shiat mang chu shiat thiam the hi a omani chuwang chon pa tia ka pathian ka ko hian nuam ka tak zetani ta chon Isua pom to ni thu ka thu ta ani ani mo chu ti huna chuan em ni Christian ni tura thutluk na isiam ta oh nie ni le chung te shilem ai chu ti lai chuan Divine Retreat Center ka omlai nia thil dang tam tak ko in kanun hi an khoya ti chuan Christian ni ka tum ta ani chu tiang huna to chuan kan ina ko om si lo ka chung ten masjid ta ko man ringa masjid mi puiten ina ko man ring thung chu tian hanin bia ko ta ka chuan masjid ta ko om le ina ko om lo ti an chuak ta a ti chuan mun tina min zonga bozon na chanchin bu le TV le danga tem chua to ba Catholic Retreat Center min fang mutani ni khat chu ka pa lo ta chuan lo kala min vuak na sat em wang shom khop mai ka nar tangin thia chuaka ni ko shelawin ko oma min shuai ho a min tinge ka ho po ka shelo ma seng tin ma min shuai niang ni ko ka shelowa ka har chuan room te te a ka lo oma koreng ma ka halowa ruak ngal ngatin ka kudle ke nget takin thirin an phuara tin tong po ka tong theilo ka ate ka nara ate ka mitale ka vuna pem omlai piang a chuan marcha an phulani
min kan tir theina turin ti chuan chu tiang an ti wang na chan chu corona hmun som pariat lai a in zia kani ring lo mi te be dan tu mun then khata phei chuan islam phat than tu chu ba tha tur ni an ti top maya ka pa chuan chu dan chu zo mani ni rei bak lo chung chuan eilen turing ma min pelwa ka ro ka ni ber mai ni khat chu ka hmui hi akaka chu ta tanga thi sen lo chuak chu lia ka tuma kadang ti hnon nan chuan ka unau pa lo kala ka aron zunga ti hian a soya kha krista irina wanga hremna ani kha ti in ti chuan ni tam tak chung chole tuitel lovin ko om hnu chuan ka pum te chu alo dik lo chowa ka taksa chu chak lo chho zela ru hlang ang ka ni mai ato pa phei chuan ka ngai tuana te po ka lo chho ta zela chole tui om lo wangin engma po ka ngai to thei to lo mi thi ang mai ka ni eng zat nge ko om ka hrelo ni som hi ai tam chu ka ruma ko om ka ring ni khat chu ka pa chu ruma lo kala khai dia taron phela ka lo hrelowa min rek tawak maya ka taksa nunna lo mem ti hria du wangani chutia na taka min re ta ka chuan ka tho thei lowa chuan ka mit ka han men chuan chemlian to hi ka akuta ka hmuwa ka pa chuan I hun to pani hi ati a be seina om to lo ni Allah imamo ni chuan inun ka phal sakang che I soi momoi ni ro chuan ka thatang che ati a chuta ka hria chu kanu pum chunga ko om lai zonga tang to khan mi zong song ka thiang an ti a ma se min mangai wangin an tong try ka tan nun na an dila tuna min tha an du le si I chuan a ka hrelo ka pa chuan min thatang ti chu ka hria chu wang chuan ka tan thi na hun to pani to ti ka hria engpo ni se isua kha thia alo nung le alom ti ka ngai tu a isua karina ka thi chuan kanun ka nei le mai thia sin thethia mem hlimna ani mai chu isua thi chu thazok ti ka ngai dan kan nei ta a chu tu na ka nei zo fe le tho le khat ka chala eng mi ron chuna thla eng ang mai hian ka chala ron chuna electric shock ang mai hian ka tak satha jam jong kal chuak ve ka min ti chak ta em mai ni kain control zo le chu tiang khop chuan ka chaka ka ruwa omani ka pa chu ka pot thla a ti chuan isu tin ka au tawak maya chuta ka au chwa chong ka pa chu le ya thluwa a chem ken lai ni na thluwa a oma hliam na taka tuara thi zoi ka tang thil phuan na chuaka tre tawak maya ka unau te le ka nu te mi zong an lo kala enge thleng ti hria tumin ka pa chu thi to mon ti a ti chon ka pa chon zon chu hospital an tlana chutia ka roman chhuwa san lai chuan kongkan kal thei gila ke so chakna mak tak soi thiam lo kan ya asan chu ru ko lang chau mai kha ni som ni chuang chu I lo kan ya cher tak tha hringa tak kan top mai ka pa thuam no kala a taxi ka tla a kala a pota ka kal ma la ni taxi driver chu christian ani a ka tor na te min hria thiam sak em thil min lei saka ei tur thil tam tak min lei saka tun thlengin kan laim berenga ka thian thatak ani kha pa kha ti chuan pota chuan ka kal le ta a khamini kha ni ka thin lung ta ka hria thiam tak chu isua chu anung ani tun thleng po in anung ani ka momo atan ka ko huna min chan hima chumiam ja chu heta hian ama tuna ka biak lai mek che po hian anung ani ti ka ring khoi muna po a omani ti ka hria a chan chu ka in le nu kum som pare chung je thian muslim ho khan kum som pare ka dam hian phal ka ring lo hrim middle east a po thu ka soi to a chuta po arab te an lo kala engma thleng lo chumi om zia chu isua anung ani min veng tat ani Maria inun hi thi hlau omin I omem mi in tha an la tum chem tume he ka thil ton hnuwa po hen voi tam tak min than tumolom ato pa chung ka chung ten min vuina leman siam taringota in tui tharang he ni chu kaliman siama thanan phuma kapian ni le thi ni an zia ka pian ni chu tak an zia ka thi ni tan christian kan ni than ni zia ka baptisma ka chan ni kha chu an tan chuan ka thi ni ani ti chuan min phum ta a chu wain kan khuwa chuan heima than nge ka nei ani kan thian pakhat christian thian chu huna kal tlang chuan than tha chu ron la mi ron thona chu ta tang chuan ani than ka nei ti ka hriat chu ta chin chu tuma ka farnu le ka mangai em tenen to kain bengai talo kanu chu ka mangai tak zita ma se be sei tur omlo mihring chong chuan a be sei tur omlo ma se pathian chon mi khap kar le ka po khoi thei chu wang chuan ka tong trai sakani christian na chu pomlo ma se isu khonga in la ang se tin ka dil thin ka omna ka mamu ani
chu kan ni tin thong trai na ani thi chu i lau me alovem ni lau lo ka lau ngai lo nang ni po in lau tur ni lo thi lau ta thi chu at wang ani a chan chu piang to reng reng hi chu kan thi le vek don khel lovin mi zong zong an thi don tu pon thi don lau mo lau lo mo thi don tho khovel kalpung ni tlat thil chu thil chiang chhun chu ani tuna hian hetia ka biak lai che hian he thile pek chhuan ni ngam ti ka chiang mi lo zan ria ke yang em ti ka chiang hau lo India ka le leng em ti po kan fa ten le khan zir thaim certificate ten dong em ti po ka chiang lo eng ma hi chiang lo eng ma katan chuan hele thil chiang berom chhun chu ka thidon ti hian ni thil dang zong song chu chiang lo kan tuma thil then khat chu thlenga thil then khat a thleng lo wa ma se atak taka chuan eng ma chiang lo hele thil chiang berom chhun chu thi na hi ni chu wang chuan thi chu hlau reng su eng tiknie mo isu local le don ti kha kan chiang jok tur ni ti chuan thil i ti thei chu ti hian ingai tua thei Mohammed irin chuan engei din mun tur hreem zol nei Mohammed chu thia minan phuma chumi nuwa chuan khonge tum akal tu manan hrelo ama kan rina kan thi chuan khonge kan kal don kan hrelo Gautama Buddha Mahavir Guru Nanak le khovel pathian tam tak India chuan ane India rama chuan ama pathian no le pathian tam tak an vai nan lo nung to thina an ming kon cher nge ma se an thia khongen kal tu manan hrelo heng chu wangin heng pathian te le pathian no te kan rin chuan kan malam hun kan hrelo ma se Krista chu thia alo tho le a chu wangin ke chuan be se na kan ya Krista ka thi chuan ka tho le ang ti hi chu wangin ka thidon ani ti chian hi a thazo ka chu Krista ani turani achan chu ison chiang takin kapa ina ka kaldon ti in min thirani johana bung som pali chang thuma kapa ina ka kaldon kapa ina omna tam taka intan mun siamin ka kalanga kalo kir liang ka hena kalang chu wang chuan ke chu kalom ema achan chu isuan katan banglalian tak in lian tok tak min buat sai sakani ti ka ria ti chuan asiam zo ma asiam zo huna min la tur lo kalang in lian tok takani karin na chan chu kumsom pare chung muslim ten min than tuma min that theilo aom zia chu in sakna ala kalmek anyang pe ferani chuan local lenga min lang chumi huna chuan muslim te po in min that thei tong chumi ma chuan tu manan theilo chu wangin thi ka hlau lem lo achan chu thil ni dan ani miawa ka ngai tua chun chu ka thi no enge ni zelang chatuan nun nei tur chuan isua kan mamu a chu mai ni lovin Catholic Kohhran kan mamu ani hei hi abiak tain ka soyang achan chu kan rin na hen eng sakhua po pathian le mihring dai dang tu chu sualani atia Islam chuan sual thoi na tan ranan hlan thina an sual chu ranin anin thoi ani chu Hindu a po pian non ani thunga ma se Christian na chu isua chuan ama a ka sual te ala a ka shem na te po ti chuan ka sual te chu min ti bo sakani ti chuan min ti thiang hima ti chuan pathian hena min hlanin pathian hena chuan a thiang lime ati theiani ka thiang lim to a aswal zong sung te po a shem na zong te po aswal zong te kala bo fika chu wangin tuna hian wan rama ilo lu thei to ang chu wangin isua chu min chandam to ni a mihring fam ke mania a chan chu ke po mihring kan ni thata min chandam tur chu mihring ani angai ni pathian fam ke mani boka a chan chu tatuan nun kan mamu a pathian chawin chatuan nun ani si a ol sam takin ka hril theyang che sual ra chu thina ani sual ra chhuwa chu thina ani chu ti ni chuan thina labo tur chuan enge ti tur thimna labo tur chuan eng iron lak ngaya chu tiang bokin thina labo tur chuan nunna angai don ani tu nunna mo thuthung hloya chuan ran nunna an pe thin achan chu ran nunna chu athisena a an ringa chu wangin ran thisen tu po in muslim te chuan an le ti zel don ma se ka thina labo tur chuan chatuan nunna kamamu ani khoi ange chatuan nunna chu kan ni yang pathian atang chuin chu tak mai chu isua chuan cross chunga khan a pe ni ti chuan ataksa le thisena ka tel chuan anunna ka tel ve ti nania anun peng pakhat ka lo ni ve ti nani chuwang chu lom isua chu ka unau tia ka ko thei ni isua le ke in pathian chu ka pa tin kan ko buka pathian in pum khat na ani
chatuam nu nakani ta a chumi dong tur chuan Catholic in yangai a chan chu i suan chiang takin ka taksa ini ka thisein in chuan in thingai lowang in thi point kai thuwang cheuti chuwang chuan ani Christian tur thuthung na ka siam ni abik takin Catholic ole tuna zo du chekania inunna hlauthon oma heta Europa I oma I testimony midang tenhena isil avang hian risang tak ila a enge helai Europe muna baptisma changve si ma se anrin na practice lo te hi ingai dan enge an hena soi idu chuwang chuan ia boina pahnia oma pakhat na chuan kan fa te hi rin na zirtir na kunga hian kan chaklo ema chaklo tak kan ni chu chaklo na chu ke mania hian mihring te zalen na kan soina sanlu tu ko wangalo ir chuak ania chuwangin zalen na satak kan nia hian pathian du lo zong le zela po kan in pezel chu ani hi entinan gay marriage te nau tha te nau ti tlak le drugs thleng po in heng zong zong hi ram tina danilan palzut ta mun tin deuh thowa an phalani chuwangin chutianga danina phal to chuan tu man midang an ti diklo an thil thei to lova chung de tak ngial po in an fa te an zil thei to lo ni hi chuwangin herin he mihring zalen na hi thil boi thak tak pakhat rin na kal san tir tu chuani panina chuan he zalen na hian nu le pa te an fa te catechism class kal tur point an tir thei to lo islama chuan sakhua le politics ain zom tlatawangin islam khovel chu syria dan ma islam khovel chu saria dan thuma a khalngin andua chuwang chuan no pang ta ti luina in catechism class kal turin an ti ani ti chuan no pan te ta tang chuan catechism thatak ne na kai zirtira chuwang in rin na ru bur an tam em ani ka soi du chu mihring zalen na kan za em turni a zanen na fam kimpo kan pe turni chu ti rualin no pan lai tang to in Catholic rin na hi kan zirtir thiam to turni hei hi ati the ni chuan Europe khovel hi in thakang ni liam ta khan Europe tang ka tong traya zan la ya heti lai mun ka thlen nuwa ka tong traya ta chuan lalpa ka zota enge Europe tan thu itu isaidu abekin Spain tan ta som pathian thu ka donga chu Johanna kipal thupuan bung ni chang thupuan bung ni chang ni la chang li pathian ngei na soya kata nai thorim zia te ka hria ti in pathian chuan Spain hena ti hian a soini Spain chuan isua mangin na se takne lo thok to a chuwang chuan kata nei hreom torna sat zia te ka hria ti in isua tan hreom tam tak kan lo pal tlang to a tirko zol nei der te chunga indo thei zia te po ka hria Spain chuan thu to der zol nei der te hi kum tam tak lo do to ani ti chuan pathian chuan asoi le a nima sila tuna dem na cheu ka nei ti in mangai ma saber kha in ban san ta ka wangin ti in kha mangai na ma saber kha in hlawani kha mangai na kha nei le ru chu wangan Europe pum puitan pathian chuan thil pakhat chia chau asoi ani mangai na in nei thin kha nei le ru in pi le pu te hetalo ten an nei kha nei le ru chumi tan chuan tu po kan tong tha yangai chumi tan chuan kan thokang chu zong chu ani katum chu kalokal chan ani kalokal du wanga lokal kan lova pathian in Europa min tir ni Europa hian zol nei tam tak an lokal to a Europa hian zol nei tam tak pon oma Europa hian mi thiang hem tam tak pon omani ma se ka hravek therlo chuwang chuan heng mi zong nen hian kan thok khowin kan tong trai rualanga danglam na chu a thleng nge yang ithir dan chu a thale mai tuna enge itia eng ang pastor nge inneya hun iman dan te min sil thayem ole retreat center ko omna chuan Catholic retreat center ania tong sang mangin retreat kan nei thina Malayalam Tamil Telugu Kannada Konkani Hindi le English ten ni tin hian chung zong te mang chuan thu seina kan nei zi ani chuwang kan ni tin na chu aum zia ber chu thotra tanga zir top thleng hian ni tin pathian thu hlirin kan buai ni leng thin ani mi sang chuang tam tak te hena kan thil ton te hrilin chu mi ba ka pathian in ram dang ani mo India ram hun danga te min tir chuan kan kal kwal thin
chu katun hun man dan chu ni me pathian rong bol atir lama khan me che chung chang isoi ri ka sia a Christian ini ta ka chuan chu me chia isoi nen chuan engtin nge inin kung kai dan engtin nge imo dan inu angin I en nge min han sil ta che tu nu marimo o zona duam takani chu kate lai chang to khan ke jung changa nat na kaniya kanun dam doina min shwaya dam doin ming chu Fatima hospital ani Fatima chu zol nei Muhammad fanu ming ania ma se Catholic father le sister tam tak anlu chu meya chu wang chon kanu ka zota a kanu Fatima ti chu kan ming ani lom ni engat nge Christian ti hian he ming in man katia chu ta chon kanu chuan Fatima chung chang min fil fiata a kha Spain Portugal Fatima kha nu mari loin dala dan velte chu mi nuan nu mari chung chang te pomin fil ta zelani chu wang chon kanu pante ta tang hen nu mari chu ko hreto a ama du na kani to sa a mangai na keima nu mari mangai na omani ti chuan a nuwa koran ka chiata ka chuan kanu min fil zong sung kha dikani ti ka hrethiam ta a chu mi nuwa Catholic Kohhran ka lu nu hian kharin na kha athuk le zwal ta ani nu mari ka mangai wangan baptisma ka chan lai khan atharau lampa chuan zona Mizo ta engming nge pulai du min tia chu ti lai ka Muslim hing chu Sulaiman ibn Akbandi ania Father zong chuan Solomon ti mang meiro antia Solomon ti chu Sulaiman ani maya keima chuan ke chuan milove nu mari ka mangai lu to ka chu wangin nu mari hing nge hi ka mamoni ka tia anni chuan me chhminga lom mi pai ni sian tia ke chuan engam thu ka hmumayang ka titata ti chuan puithiam pakhat Italy tanga local chuan Mario aron tita a chu lom he hming ka putta Mario Italian hming achan po nu mari ka mangai wangin ming panina Mizo le ke chuan Mario chuan Joseph turani ka tia ti chuan Maria Joseph ani chu isiat angkhan ka mangaya mari tong trai pui nei ka dil zia thina ko omna piang min veng ani ti ka hriani Muslim rama ka kala ka sin puin min veng reng ani ti ka hriani John Paul pani nei na soyang khan nu mari chona fate veng tlata chu ke puin ka hria ani aloni chu Maria Joseph atlang kum nan enge heso lo entu te ne na hian isoi du enge isilang ama ka soi tho Spanish milita na katong try na kha Bible thu atanga ka don thu puan bung ni tanga chang li kha mangai na ama in ni kha nei le ro ti hi Kohhran lama prosa van lama po indin na nga ya khan lo kir le ro chu zong chu ani ka soi thei chu Christiana chau hian ani ama isuang nge chu in hu ni kan sual te le shem na kan tuar tur te phura kan sual anot ya min ti thiang hlim ta a Maria kan lom na tok kan zinga ilo tela wangin kan lome ole pathian ni mal som cheu ro se nang po le Maria kan lome ihun lu taka wangin kan lome I testimony awang khan kan loma thudik puam chuak tura Isua Krista ta na inun na ithap nga mawangin kan lome thian te le chung te u pathian chu kapa ti a kan ko thei thu min sil non le ani kha ka du le ani pathian pa ti a kan ko thei hi tin Christian ta na kan dam khu chwa thei na le min chom tu dik tak om chun chu Eucharist ani lalpa chu hi testimony ka thin lung khoi tak ani a heti lai huna om zong ti hian soitur po kan shelo min khoi tak zet ani Christian min kai shwai na hi apoimo tak zeta kan nun hi Isua Krista tan kan pek tak apoimo ani Maria Joseph in atiang hian chian te u huaisen ro ka soi ve zia ti ka sia ma se kan huaisen angaya kan ngam angai si a tin he huaisen na hi lalpa chuan ale za in arun le de don ti kan sia program le kan le theu don nia kalome